Enge? Bengai loan lak kha a rei tawh lutuk min rawn pe tawh rawh. Pek let tur ni si ngatinge min pek a? Ekhaya, khatiang te chuan kan bengin hma kan sawn thei nang. Beng hi kan hawng thar ve chauh sin. Hma kan sawn thei lovang a, hma in sawn thei lo ni pawn hnung tawlh mai rual a. Nunga, nuai nga lai ni kha nuai hnih tal te chu min pe ve la. Mahse pawisa te chu ka thian papui chera ka pe daih lo. Ani i thian papui chu hrilh la, min pe rawh se. An inkhawi tang nge pek tawng cheu motor lei daih tawh lo. Ani nangmah min pe la. Ka sawi chu mawle, ka thianpa ka pe tawh ka tih chu. Ani i thian papui hnen atang chuan la la. Mahse ka mamawh tawh hleinem. Mahse keinin kan mamawh lawm. I thianpa kha dil ve mai la. Engzat nge ka pu? Za 50. Kha. Nunga, vawi engzat nge ka sawi dawn? MRP en lovin engmah lei tawh suh. Ka pu MRP in min pe rawh. Zani 50. A hma ai khan ret a tha. Khawilai hi ngei nin nia. Hei mi kan zawt lawk. Thianpa hei han be lawk teh. Khawilai nge an awmna sawi hi. Aw hello. Tuin maw? U Nunga te maw? Awle. U Nunga chu enge hmui duh chhan? Nung thla signal chah ta chu ka hmu peih lo. A far nulawm ka hmuh dawn, vawiin hi birthday a nia, crèche kan ti dawn. Hey, U Nung, khawngaih kal dawn a. Khawi maw burger pakhatin? Khale. Ekhaya, he kutdawh chu a va ril ṭam hmel ve. Ka ei ai hi ka pe tur a ni. Pathianin midangte tanpui theiin min siam a, mite tanpui ngai ni lovin. Pakhat dang lo la leh teh. Khale. Engzat nge ni? Tikhan chu engzah a ni mai. Khale, pawisa chu manager kha lo pe mai rawh. Nunga, thla khat leh chan ve vel lo nghak leh ru. Ka chak zia in hmuang. Ka pawt sawm vek a ni mai calendar hlui. Unung, he chhangthawp hi engzat man nge? 30, 30 maw? Hei 30 maw? Tah hian cheng sawm ka dah a, chuan hetah pawh cheng sawm, chuan hetah pawh cheng sawm. Lo la mai rawh aw. A few moments later. U Nung, hei Maggie hi engzah man nge? 70. E, awle. Kha hei za, 30 mi lo kir rawh. Tera to game bajana padega. Abhi maja aayega na bhidu. Kha hei puia i 30. Hei hi hetah hian ka dah a, chuan hei hetah hian ka dah bawk a, chuan hei hi hetah hian a awm. La rawh. Hei engzat man nge? 30. Min kir lo mai rawh. Pari, nge ti nge a? Englo puia ka luak chhuak tuk a, ka luak thei si lo a, a tang tlat a. Lo nghak rawh. Hei, nungui. Pari, hei lo en teh. Ka nu! Kan thenawm Paraman ramhuai awm tak tak a tia ni mi? Ani chuan nual kha va la vat teh. Awle ka nu. Kha le hei ka nu. Pakhat la chhuak teh. Aw kha. A hmawr bawk kha peih rawh le. Kha hei le. Kei pawn ka hre bik miah lo nunga. U nung, nghathu ka duh. Hei, dangpuithu lo pe rawh. Hei, nunga, i a mi a, nghathu ka tia dangpuithu min pek i tum a maw? Dangpuithu lo la vat rawh. Hei, nungawlh class, i beng a chhet deuh mi a, dangpuithu ni loin nghathu ka duh. Hei, puithu, amah saw dangpuithu nia, nghathu a pe dawn che. Hei, dangpuithu lo la vat rawh. Dangpuithu i duh a? Ekhai! Awle, chawitui le, ka pu thingpui kan lawm e. Ngawi lawk aw, fimkhur deuh la. Puia, Ei, hei hi iPhone mi a? Aw ni e. Engzat man nge kei pawn lei ka duh? He, nang chuan i lei thei ve lovang. I hna hi tha deuhin thawk la, hetiang hi ngaihtuah ve suh. Hei, Vaifel, i lei ve thei lovang min tia maw? Min hmu hniam viau mi a? Ka duh chuan maw hetiang chu thla khatah panga pawh ka lei thei panga. Chuti maw? In dawr hian nikhatah engzah nge in hlawh thin? Hlawh ve nual e, thingpui pakhat kha engzah man nge? 20 man a niang. Chuan nikhatah customer sangkhat chuang ka nei thin a engzah nge niang? Cheng 20. Chuan thla khatah engzah nge? Pathum vawi hnih paruk. A ni thla khatah nuai ruk chuang ka hlawh nih chuan hetiang mobile mai mai hi ka lei thei lovang maw? A va tha em. A ni income tax hi pe ngai em? Income tax a chu sorkar ei rukna mai mai lawm. Income tax officer. Man nghal ang, kal rawh. Ni lo ve sir. Man rawh man rawh. Kei chu ka fiamthu mai mai nih kha. Lo kal mai mai teh. Ni lo ve ka pu. IPhone min leisak a ngai ang. Chu pawh 17 Pro ngat. Chow mein plate khatin pack rawh. A ngai leh lo. Hei nung pahang ui kawm pa. Puia, ka lu hi lo met teh a. Aw, lo thu rawh. Oi Lalpa, khua hi van vawt tawh tak em e. Nia, a vawt tawh khawp mai. Nia, khaw vawt vang hian kar khat chhung ka inbual tawh lo Puia. Ka fun ui tawh viau ang. Enga, i bal khak tawh viau ang a. Nia, tuisik pawh ka in ngam tawh lo. Ka sam hi dik em? Aw dik lutuk. One two three tih la chuan ka lo inher ang. Awle awle. One two three. Heti hian ti rawh heti hian. Awle. Nunga thla laksak ve chei duh em? La ve mai mai la. Kal la, va ding tlawn tawp rawh. A tha lutuk. Tha em? Perfect. Chhuami. A ka duh lo e, engtin nge thla min laksak hi ka sam hi. A nalh em hi. Ai la leh rawh. U Nung, chau satui lei plate khatin aw. Awle, Pari tan chau satui lei plate khat aw. Tihpalh lutuk nung pahanga te dawr amaw ka tia. Aw aw, Puia, i thi der tih ka hria lawm, tho vat teh. Aw nawng, in khaw bazar hi khawiah nge a awm? Sawtah, vei lama kual. I dul khai hmet thep lovang gym ah kal ve rawh. Enge pawina? I dul a kiar tawh em kha mawle. Nang pawh kiar ve tho kha. Kei te chu nu ka ni tep tawh lo. Kei pawh pa ka ni tep tawh lo. Ka pi hna zo vek tawh a kan haw tawh nge. E ka pi thawmhnaw lum in hak tawh lo te awm em? A awm chuan min pe thei angem le? Naktukah i lo kal hunah ka pe ang che. Enge khatah loan i ni han ti a? Thawmhnaw hlui ka zawng a, nang i nei ve em? Ngati? Kan awmpui nu Thuami khan a mamawh a min dil a. Mahse engvangin nge thawmhnaw hlui chu kan pek ang? Ka pi! Aw! Eirawng ka bawl zo tawh e. Mahse tunah chuan ka ril la ṭam lo a nakinah ka ei mai ang. Awle. E ka pi, englo thawmhnaw kha, eng thawmhnaw maw? Nimina thawmhnaw hlui ka sawi kha. Ngawi lawk aw. Kha hei. Hei hi nangmah leh i pasal tan aw. A thar hlak maw? Mahse hei te chu ngai hlei ni em? In thawmhnaw lui min pek kha tawk mai lawm. Nang pawh kan chhungkaw zinga mi ang tho i nia. Hetiang lek te chu kan ti ve theih chhun alawm. Ka lawm e. Enga? I chhungte anga min ngai ve nih chuan lawm thusawi kher kha ngai hlei nem. Nga ti nge a? Ka pi ka pasal pawh a hnathawhna ah maw? Keimah ang tho hian an thawmhnaw lui te a dil ve a, mahse anni chuan an phal ve miah lo. Chuan chumi vang chuan a hna atangin an ban phah daih. Anni chuan thil eng emaw nitin min dil reng mai an ti a. Mahse nangni ve thung chuan thawmhnaw hlui aiah a thar hlak min pe bik a. Nangni chuan inchhungkaw mi leh sa ang chiahin min enkawl bawk a. Pathianin malsawm mawlh mawlh cheu rawh se. Kan lawm e. Kan haw tawng e ka pi. Midangte tana thil tha kan tih hian an hmela hlimna lo lang hian engtiang takin nge hlimna min pek let ve hria em? Mite tana i thil tih ho te anga lang pawh kha midang tan chuan thil ropui tak a lo chang thin. Mite tanpui turin nang pawh i theih tawpin pen chhuak ve rawh le. U nung kawr hi engzan man nge? I duh duh kha thlang rawh, zathum man ni kha. Pahnih ka lang a zangai min pe rawh aw. I tih te chuan a pawi hleinem, ka customer hmasa ber i nia i thu thu lawm. A eng kha ngei duh ber a. Kha kha lai a pawl kha ka duh. Chuan kha ta eng pawh kha ka duh. Kha le. A puan a tha tiraw? Number one a ni mai ka pi. Hlau thawng duh suh. Kha min lo pek sak. A that loh chuan ka lo thleng leh dawn nia. I lo thleng leh dawn nia. Khale ka pi. Ka lawm e. Thuami, hei kawr ka lo lei sak sia han ha chhin teh. Awle Pari. Pari hei khawi chang ngei rawn lei a pahnih hian chet a awm. A chet a? Khawi maw? Hei en la. Va thleng leh nghal rawh. Khawi pakhat pawh kha lo la la ka va kal nghal ange. Hei i kawr min pek hi a pahnih hian a chet a nia. Ka tihpalh i nih dang hi le mai rawh. A dang min thleng sak ngai lo ang ka pawisa kha min pe let la hei hi la rawh. Pawisa return i duh maw? Aw a theih lo mi a. Ni lo ve, a pawisa i la let duh zawk nih chuan ka pe thei lutuk che alawm. Mahse, a nihna takah chuan keimahni lam atanga dik lo a nia. Tukin zingah in atang en lawk miah loin ka lo keng a, chuvang chuan a chhia lo tel palh nih kha. Kan nu pawn ka thawmhnaw ken a that loh thu min lo hrilh a, chuan nichin khan ka va thlak thleng leh vek alawm. I duh chuan a dang i duh zawng peng hi la dawn nia. Tunah chuan engpawh hi la la tha vek tawh. Ani chuan hei hi la la a dang min lo pe rawh. Ka tihpalh khawp mai kan thiam lo liau liau a ni. Kha le hei i kawr pahnih leh hei keimahni atang ngaihdam dil nan. Ai pahnih bak hi ngai lo kha chu dah let leh rawh. Hei hi nangmah hnenah chauh ka ti hleinem. Tu pawh complaint nei a rawn let apiang chu hei hi ka lo pe vek thin alawm. A chhan chu kan thiam loh vanga customer te complaint neih hi ka duh lo ni. A tha em? I van fel em em u nung. Ka rin dan chuanin ka thawmhnaw rawn ken pawh kha min thleng sak duh ka ring lo va. Engvang nge kan thleng sak lovang che, keimahni ta lawm. Kei chu mite tih loh dan a tih hi tha ka ti a. Kei chu, ka ngaihdan chuan kan customer te nena inhriat thiam tawnna kan neih phawt chuan ngaihngam takin nakinah min lo dawr leh ang. Kei pawh ka lo kal leh ang. Enteh kei pawn dawr ka nei a maw? Vawiinah hian thil tha tak ka zir chhuak a ni. Ni love, hei te chu nangmah vang liau liau zawk a ni. Ka lawm e u nung. Excuse me, nichina ei tur min pek kha maw a tui lo lutuk a. Chi a al deuh hlek a kan ei thei lo. Ka pi lo nghak rawh a dang kan siam tir leh ang. Enteh ka pi order kha a dang lo siam leh la i lo ti tam deuh hlek dawn nia. Ai ai ti tam kher a ngai chuang lo. Ka pi keimahni lam atang ngaihdam dilna min lo ngaihsak dawn nia. Nangni ang hi tumah ka la hre ngai miah lo. Ka lawm e. Eng sumdawnna pawh lo nei la, inhral thei ringawt kha tawk lo. Midangte nena inkungkaihna tha neih pawh hi pawimawh a ni.